kan channel milo thlir sak thin tu te in zawa in chibai kan buk le veka chau tun tum kan video achuan Spain Queen leti zeile Queen Safeti in kara thil red om chen kha eng thil chi ange ani ti te I han thlir ho ve don te ang Spain Queen leti zeile Queen Safeti in kara hian tam tak chung zo boina neu lo om to thinin media chuan an che che atang hian eng thil nge lalnu te in kara hian thlengang ti hi an zel din sa hle maya in lalnu te pahnih hi achang chuan mitming moi lo tak tak te a in mel thinin in hnial ang tak te in an om fawa heng an chet moi lo na then khat phei hi chu camera ina alo lak fo te po omin chu chuan mi poite ati then ur thin hle maya lalnu te in kar bo rak chungchang a hian zona tam tak mi te chuan an nei pha ta thin ani hetia anin kar a that vak lo na chan hi an chung ko hun ton wang lam mai ni lavin mimal in beina a ang zok hle maya eng wangin nge an che dana wang hian mi puite a chuan in hnial na a chaw chhuat heya maktin a an kha tak mai le ole he video a hian hun rei tak chong lalnu te pahni awanga in hnial na lo chhuak to chu enge thudik tak kan pholang dona anin kar boina chan dik tak hria tumin atop thlengin kan video te min lo thlir sak theu donia Spain ramlal nu pahni Queen leti zeile Queen Safeti hi nu fa in ngei lo tak mai an ni a hun engemaw chen atang khan anin kar chanchin hian ngai ven tu po anei na sem ema hei hi achan chu internet khowela an nu fa video le thalak mo nuam lem lo tak tak chu adar na sat em wang pakhat ni in an ni pahni hi hun rei tak chung chu an lo in hnir ngau to reng alo ni a tuna hian Spain hian lalnu pahni nei mekin kan seta kang khan lalnu pakhat zawk hi tuna lalni mek King Filipino Sophie ni in lalnu pakhat zawk hi King Filipino pui hmel tha em ai leti zeite an ni a te chuan lalnu te hi an thole hla thabera ngai ve ni a soini in lalnu Sophie hi komsom riat paruk mi ani to a atunu te pahni lalnu lani mai tur Leonori le anaw infanta Sophie te chu ammangai ba ka adwat ema in anram Spain mi puite po chu ada poimo thinin aram mi te hian an lalnu po hi an za mai ba ka an ngai sang ema lalnu fingfil tak ni in an soi ma se akuma upat ve tak no hian lalnu Sophie hi tilti tur poimo tak tak tele wantlang hua ama ang chuan ain pholang tam lu tuk to lawa chumi wang chuan atha chang dol tu amo lalnu leti zai hian anu ai hi kong engemaw chena chuan a ota a lal in pakhata lalnu pahni nei chu lal chung ko tan tak po hian til ol ai tak chu ani don lo ni ti chu a chiang hle a chumi wang chuan anu fa in kara boina te po hi kong engemaw zong tak chuan a hria thiam viau thung ani te chuan kumsang ni som pariata Spanish style chung kwaten Easter Sunday Cathedral Basilica of Santa Maria Palma Mojara a hun an hmana tang khan lalnu te pahni hian boina an nei ni ti hi mi puite rin dan chu ani a achan chu lal chung ko bi khian thlayak na hun te nin video a alan dana chuan lalnu Sophie chu atu te pahni bula hian hlim ema dingin Sophia e chuan atu mo masak jok lal fano Leonari dara chuan akwa te chuan annu lalnu leti je chu no pangli anu te ma chuan ding bel in afanu samcho akhoya heta hian lalnu leti zeile lalnu Sophie ti hian engemaw soin an mela chuan thulom tak an soi lo ti chu a hria theta a ma se hemi hnu lok hian lal fano Leonore chuan api kwana ko chu adar tang chuan ala thla zui le ngala he thil thleng hi video ina chiang taka alak fo wangin reilote a chuan rampoma chuan alar ta hle maya he thil hi mi makta doi ni chuang dein an thlir nge ani ma se hetia annu fa che dan moi lo tak mai King Filipina a hmu hian anu pile anu chu awapan hnaya an pahni hian rei vak lo abiak nu pa ngai takin an leta ani ome te chuan he an video hi atira chuan Twitter account lam hian thedar masabirin hemi hnu a hian internet mun sang sanga chuan na satakin adar sunzom ta a video ho tak anga langsi hetia alar ta khloi chan hi Spanish lal chung ko hian boina lian lutuk mi tena an na hriat lo awangin an video a alang moi lo lai chu mi tena an nge event ol samjok wang anima hemi tuma an boina chan chiang tak hi hriat chian alani lo lain
he thil thleng hian lalnu le ti zeli anu lalnu safe ti inkar borak chungchanga chuan zona nasa tak mai a siam phata a tin he thil thleng awang hian Grace lalfanu Mary Chan tali chuan Twitter a le ti ze ti chan tak mai hian thu a posoi tak ngala chuta chuan lalnu le ti ze che dan chu amoi lo ati thu te soin hemi hnu lok hian lalfanu Mary hian an chung ko thlak chu a posoi boka chuta a caption a chuan Happy Grandparent Day hei hi chung kwa chu ani ti a hmangzuya hei hi le ti ze atielna ningein an jing bok ani kha thil a thlena tang khan kum tam tak liam to ma se lalnu ti pathin kar chu a that tak tak mi puite chuan an ring thei to lawa body expert tena an lalnu te chetlalai chu an theang anga zer chiangin chuta tang chuan engwanga an nu fa a in ngir khona omtlat nge ani chu hriat an tuma heta tanga an hriat te pakhat le an rin dan tlang lon ber chu lalnu sofei le lalnu le ti zaiti din hmun in an lo lu tu ka wang le an chor chhona ain an lo lu tu ka wanga a hrin chwa ani nge an rin thote ani a tin mi puite hriata an ngei dan le an hmu chwa ni om an pon zar hnu phei chuan an ngei dan tom pui to po an tam hle nge ani lalnu sofei hi Greece le Denmark lal pola le Federica te inkara November ni hni kumsang khazakwa somthum pariata khan Greece ram Athens khopui Argenesa tutoi pale sa lo pianga lal pola le anupui Queen Federica te fa upaber ni in kumsang khazakwa sumsari panga atanga kumsang ni som pali thleng khan apasal King John Carlos anupui ani chung hian Spain lalnu ni na din hmuna hian oma tin apian ter phata tanga lalnu ni tora enkol ani awangin mi pa ngai ti aya adang lam sok mai pi alama no pangte ni lai tang to hian choble chilin lal thi sen kai ani awang khan zom na chu ani sa to shimshima amai ro chu thil engkim chu dan ang thlapa ti thlap thin ani na tile lal chung ko atanga seilian ani awanga ming that na zong zong nei sa ani awang chuan van tlang mi ti ang hian hun chu amang be thedalawa chuti erwal chuan amo Letizia Ortiz ero September ni som panga kumsang khazakwa sumsari pahnia khan Oviedo Astorasa minor sanitarium a alo pianga ani hi journalist Jose Ortiz Alvarez ali anupui masaber Maria de la Paloma ite fanu upaber ani a ma se anu le apati hi kumsang khazakwa somkwa pakwa khan in chen le in hemi hnu kumnga na a hian lalnu le ti zei pa chuan Mejita a journalist pui ve tho ana icho nopuya anei le a chutiang chuan lalnu le ti zei ti chung kwa hi journalist lama chuan an kalvek emo ti mai turin apa le anu shon hnungte zui hian le ti zei po hi journalist ani veta a hetia lal Philipanena ani nei ma hian le ti zei hian ABC le EFE a journalist na chu thokin CNN Plus ale television Espanola a news te a cher thina te chuan kumsang khazakwa somkwa pariata khan Alfonso nen chuan in nein anin hmangai le zen kong chu atlong lo hle maya emi wang hian anin ne atanga akum le maya anin chen le ta ani lalnu te hi atira chuan anin kar chu a tha hle maya khatia lal Philipan Letizia e anupui hwal ani thu van tlang ma a apuan hnuwa khan anu lalnu sofe chu ahlim em ema chotia afapa ina akopui turmi ahmu awang chuan alolom pui ba ka mo ani hun tur po chu anga khl hle maya tin afapa chuan an chung ko tan thutluk na dik tak asiama arina wangin le letize sol hnu lam angai sakla wangin afapa chu athlop lat ani ber te chuan kumsang ni pali aloin her chho chuan Prince Philip ale letize ite chu meni somni pahni kumsang ni pali a khan Spain khopuya ani neita a he ani nei na hi khovel mun sang sang atanga mi poimo le ram shwai tu tam tak te chuan in nei na hi anron sim hiala lal Philip ale lal no le te zaiti in nei na hi in nei na pa ngai ang rungot kha nilawin lal chung kwa kumzabi khat don chunga lal in nei an omlo awang khan lal Philip ale le te zaiti in nei na hi apoimo hle bok ani le chuan kumsang ni panga an fan upaber lal no ni na chel thei to tor lal fano Leonore so alo piang ta a chumi hnuwa anaw infanta safe po kha kumsang ni pasaria kha na lo piang vele a hetia fano lal no ni na din hmun chel thei tu tor an nei to awang hian lal no le ti zei po in ahma ai ngotin ani na chuan inrin tok na so ani na sa to hle maya
tin me chi inda chung nung thiam tak ani na chu hetia nu ani hnuah hian a pasala nu hnena chuan alantir ta ni in alang heti lai me khian lal nu safe chuan atu te chu a hmanga em a hun tam tak a man pui mai ba ka naupang enkol na chungchanga chuan amo le ti je chu thuron thatak tak te a pi thin boka ma se lal nu le ti je chuan a fa ti enkol na chuan midang inrol te chu adu ho lo thung a fa ti enkol na chuan khau takin ma chu ala renga hetiang alo ni chhotak zela chuan lal nu safe le atu te enkar chu leti je e khelu tuk na hian an kar hi ati hlata ati theome amai ro chu kan soita kang khan lal nu sofia i hian atu te hi a hmanga em a social media a keini pu ina kan lo hmu phak chin atang rengot pu in atu te chu akai lai ani lo pu in apom lai le anbula hlim taka awm lai chu hmu tur atam hle maya hetia wantlang ma a an chung ko thlak na huna te hian lal fanu te chu an pi bula hian an ding tam jok bok ani te chuan lal fanu te an te ro hnuwa po hian lal nu safe chuan atu te bula hun chu alamang na sem ema ma se mak tak mai lal nu le te zai hian afa ti le anu te hun man hun tur chung chu abi thla thlap thlapa ma se hetianga afa ten an pi bula hun an man hun tur abi thla na chan hi nakin maya spain ram kai shoi tu tur an ni awang le an hun ati boy sak mai mai thole ti zai hian a soitlat thung te chuan hemi ni awang hian lal nu safe chuan atu te bula hun man chak le thin ma se atu te hneya omrem ti sak ani vak ngai lo awang hian amo lal nu le ti zai chuan atu te ne na anin kar mai ni lo an chung in kar cho ti chiat atum anga chuan angai ta mi a chu mai ba ka le ti zai la hian afa ti le an pi in kar cho a that a hlo mel thinin le ti zai hi nu kher le khau tak mai afa ti en kol na a ri thak thak ang chi kha ani boka chu te rwal chuan lal nu safe ero chuan atu ten an du du chu ti thei turin zalen na nei se ati hle thunga hei hi achan chu no pang mai ani awangin an du le chak zonga piang ta chu ti ve se adu puya ti chuan chu tak chuan lal nu te hi in rem takin aum tir theilo fo ani melta a hei mai ba ka lal nu le te zai hian afa te en kolna hian tu midang ma hi in rol aphal mi alawa afa te chu thataka en kol thei tur hian tling tok ain tia hei hi atu te mangai tak to lal nu safe tan chuan aril runa thlak em thung ani na taka chuan lal nu safe le apasal king john carlos atikha annu pa in kar kha a thalo thin hle maya king john carlos chuan jun thla kum sang ni sompalia khan afapa tuna lal ni mek lai philipa kota spainal thuthleng chu a chhosana te chuan august thla kum sang ni som ni atang khan john carlos chu saudi arabia a sarkar do lo sum do na le thilten omdang te ne na in somna diklo nei nia soi ani awangin spain ram chu a chho san zui te hiala heti lai hian queen sofia hi spain a chuan la om thongin lalna na po khan alatel chhun zom zel boka te chuan hetianga borok thalo tak mai lalnu le lalpa lo ni to thin tena anni na phena hian lalnu sofia hian hun kher tak tak wantlangina an shat pui vek lo har sana chu atok se ema chu mai ba ka lalnu sofia ile john carlos ate chen don lai khan khum khat in chom lawa rei tak anom tho so adar vak boka ma se hei hi thudik nge ni po in alang tlat thong ani tin lalnu sofia chuan grisa achung te na anin biak po ngai to lo thote hun rei tak chung anin hmu to lo thote chu lung che tak hian a soi chuak nge nge a ma se hetiang hun har sa tak apal tlang lai po hian lalnu leti zeinu paloma roka salonoi ero akyanga aum reng thin thote suin afak le zewa ma se leti zeinu palomai tan chuan engtik lai po a atu te hmu hi phalsak ni in lalina po hian akha tokin akal reng zela amai ro chu heti lai hian lalnu safe tan ero atu te bula hun man chu har se ema hemi wang hian lalnu safe chuan pon lami anga ain ngai thin hial thu hi a soi chuak to nge nge ani ome te chuan kum sang ni somni pathuma khan lalnu safe i chu wantlang ma in sum therawin life na atap chuak ta hel maya hei hian aram mi puite ngai chu ati thalawin amo lalnu le ti ze chuan ati she om hle tura chuan an ngai hiala ma se rampo mina lal fanoli onori kum som pariat atin lomna an bo sai tum khan an chung kwa chu an hlim bel hle ni in an shilia heta hian spain ram rei tak lo kai shoi to tu
John Carlos Sapoka he huna hian somve ani ngi a ti chuan khatia a pasal nena an boruak thalo zong zong ti awanga aril ro ha na kha lalnu Sofia I hian atu te bula hun a hmana wang hian aril ro chu ati zang khai pha le thini nan soya ma se amo lalnu le ti ze chuan a fati nena hun man chu adu thu sam chuan a phal sak lo tlat maya ti chuan hetia amo le te zia in a fati nena hun man arem ti sak vak lo nu hian kum somriat paruka upato lalnu Sofia chuan ril ro le tak salama har satna chu a to na sat pha in mal em chuan a hun chu a hmang ta chena anu kum sang ni somni pali April tha phe kha chuan lalnu Sofia chu damlo na sang sang awangin damlo ina admit ngai hial khopin a omzui ta ani heti lai me khian lal fanoli onore chu lal ni mai tur ani awang khan aboi to hle maya ramlian tak mai shoi tu tur ani awangin en kol na po chu a kom phulavin adonga chuti lai mek chuan anaw lal fanu infanta Sofia ero chuan USC Atlantis UK a lekha lo zer mekin mipa ngai angin a hun chu alo hmang ve mek thonga chuti lain Leonori ero boarding school a kaltir ni in lal ni tora en kol mek alani thong te chuan August thakum sang ni somni palia khan lal chung kwa te chu Marivan Palace Palma di Mallorca a chol an hmanga cholhui kel na hun dom tak tak te hmangin an thalaka an landa na chuan an chung kwa chu an hlim hmel hle bok ani ole khati song kha ton tuma Spain lal nu te pathi in kara mi poite na hun rei tak chung zo na an lo nei to chanchen kan ngai thak the chu alo ni le ta a mole nu ber in kara hian kan ram nge ya po boy na chu a thleng ta fawa fati in kol da na wanga in lung rwal lo na in amole alo na chung kwa in rem no tam tak chu a chok chok theya he thila mole nu berte an boy na thin hi enge kan ngai da ni vele comment section lama in lo sei vele chho don ya